Lalbeli Thiltawn makcho tuntruma kan ngai thak tur Lalbeli hi tuna chuan he khobela hena omve to lova kumsang ni le panga kum khan kumsom ngami vel ni in van kona changin mual milo liam san to ni keini po hian a mo chu kan mo man ve ni moya chiang nial takero chuan keini angkum hi chuan kan reve man mek lovani ma se ama hre man lo maila a Thiltawn mak tak mai mual puiram nei kuma a Thiltawn hi chu voini thleng hian enge moka laka hian soichua lober te zinga mi alani fanani mi na an soichon ka hriat ve mai ni awang hian chiang taka thu han lakna tur po hi hriat thiam har khop maya ma se a kumrol pui omvel latam umang ang te hi a bikin mi paho hi ka kom lor na sa chunga tang chuan thilthen dano mangte kan rem khom ve lia atong kamang hian kan da mai teang kei hi mei thai kania heti lai hian fa pakhat kania kan pa hian mi hi asa zu mai do sana wangin keima chau chuan kan fa chu ken kol chho ta ni atira chuan kanin puilam panga chuan kan let puile de ren ro na ma se kaunau pa te hobin nupuite ano nei ve thli thlia to sia hanom reng kha thil ti chi hani si lo kei pachuam pomtan phei chuan thil chu a har sa trat maya chu wangin kapa te bula chuan inmin khor sak mai turin ka tia anni ho po chuan kantana a that jok be sein in chu min khor pum sakta ni kanu pha chuan kan han om ve ren ro na hetiang thil kan ton kum hi kumsang kha zakua somriat pasari vel bor kha anita ome mual puiram chu lova kan neya heta hian kaunau pa lal khama chuan alo pom chu mi sa thlak beya engma awa ha po ngai lobiran wa sa chu trin khat mun vel chu kanu patan chuan mi chu asa thlak tup mai ni kalo chu a chuan noi lampang hreta omania a mun ne hi arai nuam hle maya chhun lai hlo thlolai te hian thlifim te hi tam em mai thina thlama po hian ka chol pe ngai me ulo a chan chu thlifim hi khoilaya po omila anuam em vek mai ni nikhat chu thlai te po an lian chho tran tua bu point khup chu apel chho tran tuang tia chuan chhun laya hloga thlolai chuan kalau kor lampanga chuan ari deuh hrui hi ka hrele thina enge moni o luikal anumani lo mo ka tia heti lai te hi chuan luite te hi hankal ri stop mai la ti sual hi omlo ei khop hi chu kan man deuh nge thina enge mo changa han lo cham chu om ve jok ma se atlang puin ei khop hi chu kan phang lo thina ni zunram thiar pa chuan enge moni reng le ti hriatum chuan thomom na lampang chu kapan phei thuaya kor lampang ka chu khoi thla chu mau hungkar chu achale lui thina karin dan chuan kan ripa ho tuimo ber chu chulai roma chuan enge mo tin an pak lu tanga hrui nok velin an thil ti dum chu alo ba tanga an pot che vel ni mai tura ka ngai thu tak lu tuk lem lo zunram te ka thiara zunram te ka thiar zo apo chuan chu thil chu a chet ngai chuan ala chereng maya keipo chuan mitla lo lek chuan ka thlir ve reng mai chu ta le chu thil chalui chu tlemin atol thahret hreta a fai lai chin mau lo hal hun laya akangina akan fai na lai deu chulai zona chuan palian pui mai hi aron lang ta thut mai le eng thil nge nu po kha ka juk en chiangam to lova amak lutuk chu pa chu alu kol ema asen deuh hlur mai hian ka juk moni abun rong tang kha chuan pahri sel tak ani ngei po ka ring kei chuan ka hlau khop maya ka juk muthut bok nen ka oya deuh tur maya na phei jong ka nei haulo ma se ka thom chu a hrelovani yang ati ngai chu ati ngar maya enge mutak thil lian tham tak chu chulai ruama tang chuan nu chu atum ni mai ka hria ka hlau lutuk chu hoipo hoile to lovin ka tan phei dor maya alo min sa thak tu kau lal khama bula chuan ka han tlan chho thuaya anni chuan
malai chol an lo nei lai ni hlau maya kau bula chun ka han soi thuaya an pa chuan mi ka mu na ka vaw lampanga chuan an tlan thlata thuaya ni ara la tang chun ka lo thira khala ya khan tia ka hril po chuan nu ma reng chu an mu chuang si lo helai lui hi ama mihring ka mu na lai phei kha chu dum mun deuh hi niya khatiang tiat kha chuan ke thlai mo eng nu mai mo tal chu an nu chiang ngei karin te reng nen eng ma an juk mu lo wani chu ato pa chuan ke ma ngei po chu ka juk chuk thlaweya ma se mihring nu ma om reng chu mu tur om lo ani chu makati boxi ka mu pa la kha apalian ro pui mai sia makti deuh main kan lo lampanga chuan ka chuak chhole ta ni hemi kuma mual puiram kan ina lai hi alam nai lampang ania ala lampang hi ram thalam ania kan ina lai hi ram chia chu ni hau lowa ram naya chuan atuk chan ram pol tak ani jok o me ria hian vaimim hi ka tlar di dia thina khoimolaya chuan cha ka chhep zau bok hetiang thil ka tuna tang hian thakhat vel chu aliam le ta o me hemni hi chuan ka u te lal khamate chung hi tu ma fe ve nom lowa keima chau chuan chunai kan zawa chuan fe ka ti na ni chu ama ka Thiltawn po kha hunte halokal ve le deuh ta bok nen ka lo hre chang lu tuk to leu nowa vaw lampanga cha ka chhia mai an ho chu ka si kha deuh wangin hodona chuan ka vasik teng ka tia chutia vaw dep lampang ka va phan kual lai chuan korruam ama dewa mi senhul mai ka hmuna lampanga tang bok chuan ka hmingei mai hian o sin deuh rut mai hian beli tin voithum lai mai chu minron ko ta ni chu au chu kala hrengai hau lowa makati deuh mai chu au kharing thaim ema ma se azoi deuh sap sia engkim mai kha ka hre chiang bok si ka hoi kual vela au ri tang kha chuan ka bul hnai taka tanga miron ko tu chu anom ni mai ka ria bu chu kong thleng don an ni ve do wangin mi minti thai du te hano omani chuan akara po abiruk thei ve viau to maya kan hoi kual vela thingkunga te lon mewa bukar vel kan thlir po chuan tuma reng chu ka mu si lo ato pa chuan ti theidang hek lo le kamai an si lai chu ka chhunjom le taringut maya ma se ka ngai chu angam thei me lo bani yang ka hoi kual deuh zak reng mai ani chuting mai an sika ka boi viu lai chuan ka thlam nam thlak lampang chu rap tu anom ti hriat deuh mai hian ari kual le rakarak thina tu te mo no pang hruen omanga mi thlam vela an wak darani yang ka tia ka han hoi chowa karin nge in ka thlam nam thlaka chuan me cheno pang pakhat hi in kuang ko deuh than chung hian ake nam thlak thlang lampanga thlak thladye hian alo thuwa mayan ka signai vel chu mi chu alo thlir ve reng mai thlam le mayan ka si na hi ain nat lowa ma se ruamong lampang ania wang hian tlemin kom na hi chu alet liam vele deuh hleka a hmoi ro chu ka han mu chiang viau mai thung ke chuan tu fa te nge in ni nin hlei suo ka chafun te kha in no ti darange ka tia ka han hau nga la chu mei che ro chu om dan ngai reng chuna la oma chuti lai chon ka mu thei si lo thlam chunga chuan midang chu anom ve ti hriat deuh mai hian thlam chu te chu arab ri rok korok mai thina a thoma tang chuan patling ni mai om ani ke chu ka du khop ka sik ta bok nen tu fa te nge an ni ti hriat tum chon thlama chun ka chho ta thuaya kanin kar hi fit som nga tha vel ba kani kher om lo ve kar ba khan thleng chowa ka thlam kong khar atleng ren la chu ka chua san dona ka kharang ang khan alo la in khar thlap mai bok si thleng rel chu kan son honga in chunga chuan ka ke kan ngat lu chi chu thilmak deuh mai ka muta tapa bud du vel zok zong chu alo in thai darna samai ni chu ka thinarim bok si rang takin thlam po na chun ka chuak le ta nga la ka thlam chak lampang hi chu bu hi ka ching tam lu tuk lowa vai hlo te le marcha te ka chin ve wangin thlam thlang lampang ba hi chu
bu mun ani me ulovani chuwang chuan mihring han biruk theina lai engma umlova chhaklam panga chuan kalni se an chuak lai chu ka hmu ngei turania thlam phen kongka puilo zon lampanga kal lai chuan an chuak mana niang ka tia bu mun lampanga te an chuk thlak takin ka tia kan hoi thlak vel po chuan engma reng ka hmu si lo ka thin chu arim em ringot maya mi tue motal kan zawa mi chu mu ka nei chuan zona ka zot khopang ka tiril ru ni ti chuan tapa buduk chuat lai vel an thai dar ho chu kan phiat vai thuaka chhun chaw chu ka fa ka chonu lampanga chuan thlai mun lampang chu tlema zong thlole ka du ni chhun chaw chu ka fak zowa reilo te chu thlam chunga chuan ka pura tlak pel chung le ka thosa zual puite are nga pa chuan thlifim dong pa chuan kan thudeu dia ya thlamuang fe mai ka thut lai chuan ka thlam chung chu an ron vom ni miang atira chuan lung lian lo te nan ron vom ti hria deuh mai hian athum le trek thina anu dewa chuan aron vom na lung chu alian tial ni mo achung di ne wangin an ron vom zong chuan athum chu ari deuh trak thina lungvom na chu alen paule athum chu aring mai don ti na ni chu keipo chu kanin bengka nga tu no pange mon ni reng le ti hria tum chuan thlam kong khara chuan ka han chuak chowa chuta chuan ka thlai chin na lampang ka wa bak le ka wa chin in ri na lai thing tuluang tlukokal noi mai kara chuan ahma dewa me cheno pang ka thlam nam thlaka lo thureng chu ka han mule tamai ni chu kat karin lo lutuk mai ani wang chun ke chu ka ping mup maya chu thil chu mihring ani po karing to nik lovani ke chuan hlauril ru pumi alo chuan han hau chu ka cha khop mai ma se ka tilui thei ngang lova min en reng chung chu ken ve ringot maya ato pa chuan ama jok chu ram noi lampanga chuan alut liam chho ta dei mai ni tham chunga chun ka lu ta chonu lampanga thlai mun tlem ka thloleng ka ti po chu thlo ta lo chuan ka bung ruate kai pa chuan ka khung soka kan na la khote chu ka khung hal boka rang lu tukin kho chung lampang pan chuan achak theng ber chuan ka kal chho ta hlok mai ni hemini hi enga tinge moni fe chun tlem em maya soita kang khan ka u nal khama te po kha an fe lo ni takania lolu lampanga chuan pizza yi chomela aram kal chu kan po lol maya abula chuan midang feina no pangan hruai lo te kan zo ta ani chuan ka hria theijina chuan kan zawa voina hian no pang hruai anum om ka hremi alo maya ati boxi ke hi akil siramong lampanga nei kani boka wangin ka kalma deu bok nen tuma no pang hruai kalpui ka nei bik si lova amak chu ka tingai mai baka hruai pom se chung kami mu te ho chu chung ho wena an hruai chu an ni thein ka ring box si lo a chan chu an tuna thalu tuk chuan mihring an ni po min rin tir zo lo wani anua hi chuan Thiltawn zui hi ka nei lutuk lem lova ma se hlo thlo zo vek to nu bu kan seng chodon na ya chuan zan khat chu mu mangmak deuh mai hi ka nei ya chu kan ta lang ve le reng te ang hemini hi bu seng hun chodon lai ni ya bu zai chu la hun chi lo ma se vate vengin ka tur khop maya tlai thim dona chuan fangma le thlai na ara ti vel chome tlak omang ang te chu kan vai kho ma thimrual deuh tho chuan in lampan chuan ka hota a chan chu vate te hi tlai thim don thleng mai hian boi tum hian anon thok chuak ve thina chuwang chuan thimchil deuh rap kha poi ka ti lem lovani in ka han thlenga ka chaw khop maya nidang zongai chun ka chaw jok mai ka hria ka phapa chuan api te in lampanga choi ngal dona wangin keima chuan erong te kanin bol chopa zanria ke kham no rewak lawa ka phapa poron honga amuta chhuwa thu aron soya keipo kalo chaw ve bok nen zandang zonga in kanu fa chuan kanu ma zo kani adarza takha ka hre chi lo nangin
dar ku vel hanita ome kan mut hun kha reivak lawa ke chu kalo mu hil mai niang chu mu mang kalo neya chu kamu manga chuan kan lowa khan ke ma chuin hlo thlawin kalo buai khop maya ka hlo chu alo har em mai le ngal hruizam chi le har te kan tiang te ma bul chor chok chuan kalo buai khop maya chuti lai chuan ama ka Thiltawn mak am saber palian tak sen velbul ka mona korluma tang chuan rideu hum hi ka hria mi pui tam tak thomani alan thena lampang pan chuan ka tlan thla thuaya chuta chuan koruma chuan mi tam tak hi an lo khosa engemo inti hlimna chu an bua sai ni mai ka hria haral tang chuan kalo thlir ve reng maya engtin min ti chuang lowa anu dewa chuan kamu hil tuilai chu ka har le ta hlol mai anuwa thil ka ngai tua chuaka khalai koroma khan mishingna kan hriat phia phak si lovin ram huai te hi anlo khosa rengem niang ti ngai dan te min nei tirani achan chu kalowa an thom ne an mani ka mu ho kha an truna rang thei lutuka mishing an ni karing lowa ram huai an ni ngei karing nge tabur mai ni kamu mangkha afin fiana thaber ani ka ti hau lowa amai ro chu thilthleng to te ka ngai tu kir khan han pu mo tur dang ka hre chuang lowani kani thla chuak bai than puya pa chuau mani chung ko chung changa hetiang thil han talan te hi thil nuam lu tu kani hran lowa amai ro chu tunai anga chuan thiang lo po hi om lu tuk lem lowa thil poem ani in ka hrelo boka tharau khopel hi om nge ti chiana lampang hoi zonga ron soi kani zoka chuwang chuan tun tuma po hian kani aboral don jana kan Thiltawnte anu lampanga enge moneu omte hi kan tar lang ve te ang kani hi kumsom thum atlin don naya pasal nei chawania hetianga ani hun lai kumsang khajakua songria chovel bora khati huna pasal nei chau khacho nula leng rei top kho ka soi kha hani thina aban tlang ngei do ne anti lai to nuwa khan kho theno ma chuan ama kumrol pui vel tho tlangwal senior ve tho chuan nubui ta na aron be ve hlol maya kan chung ko ho po chuan kan lomin kan lo o chiang ngei mai ti chuan kani chu hun rei tak kan chen ho nuin keipo kumsom panga don kani tuang tia chuan pasal chu anei vele no ta ni kapa hi anu nau zinga chuan mi pa chhuna niya tin au pa ber hani boka wang hian in pui chu kan nga ka kani te honen po hian kan khosa ho chara kani te dang ho hi chuan pasal hi an nei mai zela ma se kani ro jing hi chu enga tinge moni ngai mel tu le be sei tu hanei ve po hian ama thiam lo nge a be sei tu te lampang hian be sei dan tok hi an thiam lo ni jok don ni ambam le thina chutiang chuan kanin kol reng pha ta iti mai teang kalawa chuan naw po an pai ve mai renga nulat senior lampang to anin ne nia naw an han pai le mai po chu kan chung ko chuan kan lom puin kan lom thiam khop maya arai ti anin hriat ma deuh luk hian an nu pa hian kan khuwa chuan kar khatvel cham turin an ron zin renga engemo kan ti ho tlang na sabok nen kani hi chu kangai ve thin khop mai ti chuan an ho phei nu maya chuan arai thu chu kan hreve ta kha nia hunakal zela an fa pakhat na chu tluang deuh main ani ve ta hlo maya keini ho po naw nei nu reibak lowa hian engemo ti tur trul kani pasal nei na khuwa chuan kan nei wangin kalwakal ve nge ni ti chuan hunakal le zela fa pahnim na po chu reibak lowa chuan an ken chhun jom ve le maya anu pato sia fa an han keng zung mai chu kan lom pui khop mai ma se fa pahni na apai chho nuwa hi chuan kani hi a hrisel na hi a thalo ta em maya kan kholam panga te po chuan hadam pa ten aron ve te oren ro na ma se pasal nei to nia wangin kan khuwa chuna reng thei si lowa thakhat don acham nuwa chuna ho phei ve le ta ni hemin nuwa hian ama naw pai masak anga hrisel thang khan naw chu apai hlei thei tlat lo maya
an tong kam mai kan hria thina wang hian damdaw in lampanga te pawh an nupa chuan anom fo thin ani awm e thlasari vel bor nau pai chho hnua chuan ama chu a cher chhia in anuam sam thei me lova kapu le kapa pawh hi kani kan tur chuan an vakal ve thin ani kapu le kapa chau an kalna chan hi chu kanui naupang ho minom puyanga ya kapi hi hemi kuma hi chuan a boral to ni ti chuan an bo cham te orenga khati hunlai te kha chuan tunlai ang ten in biak pawna tha kha ala om lova kho then khata chuan telephone te pawh om ve to mai thei ma se ka hria chu lo chuan khati hunlai kha chuan kan khuwa khan in biak pawna turang chi telephone emo mobile phone lampang hrim hrim hi ala om ka hrelovani chia le tha kanin hril ton na ber po zual ko le lam kal te a thuin cha te lekha thon te kha hani mai thina engkim mai kha a hun taka kan hre zung zung ngai lem lo tina ni ber chu zan khat chu kanu ho chuan ina chuan kanom thap maya tuma pona po kan leng chuak lova tlailam panga khan puzira te kani te khuwa anjin chu thuan ron cha kani chu thadawak lo thu te an ron sei bok nen keini ho kan lo in shon na sabe boxia kanom chu anuam lutuk bik lovani ti chuan arewak lo hnuwa chuan keini una ho chu kan mutam maya puzira khan kani chu athadawak lo thu chu alo soi dar nge moni thinom nai vai kan chung khat te ho po chu anon leng khom trak traka keini una hoi ro chu kan mu to thung kanu chuan alo men pui hloma zandar somrik don vela chuan kanu po chu aron mu ve ta nim ain ka hria aron mu don haya hian junram thiarin ka ba tho chuak nge nge ni ti chuan junram ka thiar zwa chuan kei po khum lampanga chu mu turin kalon kai vele thuaya reiwak lo kamu wang tia chuan kan tuium hun lampanga chuan kal thom hi ka hria kanin hi a chuat hi thingphel kang thadeu ve vo taka sakania khati hunlai te kha chuan simena tuide na han chhun tir vel te kha hala om lova thing tlema atlo deuh tur tui hungam deuh tur te kha phokphoro deuh deuh hian an zai thla khang kha an vopet mai mai thin acha khoreng na chu abuk lai te alo om lo thei lova chu tiang deuh chia chuan kan tui mun lampang po chu han kal zong hian asu deuh lui thina a chik lai te po om thina ni kanu chu a tho chuak le ni ka ringa ma se thom chu ari rei ta khop mai junram thiar chu ni se a kal lampang ka hriat khan a hnu dewa chuan aron len vele mai karin te reng nen chung lai tuiu mun bul vela chuan ari hari reng ringot mai ni chu kei chu ka har ta reng mai boxia thom om chhun ni tan na chu ka ngai ven lo thei si lova ka ngai thlakar mai anu dewa chuan tui kan da na hei hi hlumbe lang chi kha niya tuin tur bik hi hlumbe la hian kan da thina a chan chu tui kha chhuni lum lai phei chuan belpa ngai da hi chu alo lum de por thina hlumbe la kan da howero kha chu avot de ora bik thina chuwang chuan hlumbela tuin tur chu kan da bik thina ni hlumbel hi achan tha chuan engemaw thilchar ve deuh hlek po hian ke tu ni si lo hian han khongila ari deuh rang rang thina chutiang khonang deuh chuan hlumbel chu ari deuh chen mai saju veli nemo engemaw han punga kaltlang puyan tumanga hlumbel chu an khong le thina ni chu kan ringot thin ma se ani thein ka hre si lo achan chu mishing kuta khon nge chu angka titlat mai tin chutianga hlumbel khon ri garing kara chuan ha taka thodeu hul hulang thom hi ka hrele thina kan bengkang don thin kanu chu ani karing deuh boxia ma se ahun man chung kha minute nga tanga minute somin kar chu ani reng to mai ka hlauril ruta khop maya kanu chu ni se engemaw har sanna to kani chuan miron ko lo reng karing lowa kabulamu kanaw te hola chuan engma chu an hre ve lo ani ti hria deuh mai hian an muhnar sek mai le ngal keima chu chuan ka se pui ruwa tur ta tlok mai ani reiwak lo hnuwa chuan ka hlau box si chu ken rin ma chuan othian chuan ka khu chuak ta khut maya chuta chin chu thong reng chu are ta thiap mai
keipo chu thom lo nuwa chuan kalo mu hil vele tamai aniang chu zinga ka har ve me chuan kanu chuan neya chuan chachumte alo chuang kai towa keipo chu ka tho chua ka kani chin chu hemin jing lampanga hi chuan engma kan na hrelowa ana thave zel ni tura ka ngai moya tap chaka kanu in meizian halo zial molmol lai chuan ka va tho chua ka nu ni jana kha nangma mi tho chua kha ka pati phong mai ani po chuan a hreve ni ka ring mi chu alo mel deuh shrok maya amit menga khan kanaute hoin an hriata hlau ni berin ka hria soisoi su atiringota abak chu keipoin ka soi chunjom tabik mai lo chhuna lo nia hemini hi sikul kan cholawangin kanu nen chuan lo lampanga chomela turin reilote zukal zukan tuma engemo chiat po tok thu thei kan ya wangin kanin ring ru deuh rengani tichuan fe kan kal lampanga chuan kanu bula chuan zinga ka zona bukha ka zot leta ani chuan hriae keima chu ni love thildang ani kha zote in saju vela umani yang atita daya ke chuan ka hlawa hlawanga asoi thadu vak lo nin ka hriani chomela kan ho nuwa chuan kanin bual fa ya zan lampanga po chuan kani chanchin chu kan hriat bel le tamai lo ti chuan thenom hnai vai te palinga vel chu anon leng khom ve le a chiat tok ememo han hlau thonom lutuk anga soina om lo wangin ama jana leng ang za chu anon leng talowa kanu chu hemi jana hian kamin pui ve te orenga in leng ho kha dar ko le chan ve vela chuan an ho ta ome kei chu zunram thiarin leika chuan ka chua ka kazung zowa in chunga chumu turin kalut ve le maya kanu po chu kamut nu rei vak lawa chuan an pindan lampanga chuan alut ve mai bok rei vak lo nuwa chuan keipo chu kalo mu hil ve maya anu dewa khan adar zat ka hreta chi lowa kabulamu kanau chu aron trap ta hlut mai le keipo chu kanau tabria chuan ka har thuaya kanu chuan an pindan lampang tang chuan engatinge engtin nge im tia aron tilang langa ke chuan engtin ma ka tilo hei aron trapa keipo ka harve chu lom ka tia kanau chu aron tho chua ka kanu mutna lampanga chuan a pheita kanu chuan engangi tra itlangwal ve oi to sia trap rol poini to hleinem atia kanau chuan chuta chuan moi hoila don thiam ve heklo le ani ka mu kan khumbula khana lo ding renga mi chiat khuma ambula kal tur ten min soma kadu lowa athin rimani yang rum to ken mi mela pindana khan kong khara poni lowa khan pon lama chuak dei atia atong ri te chu kan khuma tang chuan kalo hreve reng boxi kanu nau hi pani chau kan nia chuwangin kan mudu na nia keipo chuan chu tiang kana wena soita ka chuan ka hlau thar deuh thut mai a soi zong kha kan pindan kha tunlai anga soundproof ti te hom ve lo wangin kalo hre chiang na samai sia arang nu tukin kanu omna lampanga chuan ka phei tangan kanu chuan pamu phei ro imit vai mai ni kha imu mangte I hre suala ni yang ati po chuan kanau chuan kadu to lo ati tlat mai sia keipo chuan kanau tel lo kan pindana baria le chu khangam bik teu si lo kanu bula chuan chungi jana chuan kanu nau chuan kan riak tarimut mai ani kanu hawa kan mut nuwa chuan kan mu hil don suar tia chuan zual kau chuan kani thi thu chu aron thlen tange ya azana zanin keini nu fa ho po kani pasal nei na kholam panga chuan kan phei ve ta nga lani hetiang hi kani tha aboral don naya kanin levela kan hriat dan chu ani maya adang soi neu hi chu om ti po ka hria ma se mani chungte mi na an soi hran viau longai ven viau mai kha thil ti chi nin ka hrelem si lowa keima le kanau le kanuina athom kan hriat le kanawina a hringa hrana a hmu dan ngei hi karon tar langa nge tun hnuah han soi chhole chang po hian kanau hian khami tum khan kum som pakhat vel bor ani ve to bok nen chiang taka hmu thu te amit vai mai ni lo thu te war tak hian ala soi ve fo thin ani ka Thiltawn mak chu bai Wilson pachuo man zan loka khan aizola
private hospital pakhata hian ICU bula kadinga kanunga room kongkhar kha aronin podri thuai maya lo chuatum chu anomani karinga kaumson ve maya kongkhar po chu kenjui wak chuang lo tumalo chuak talo chuan aron rile thuai thina kongkharom na kha kanung lamani awangin nunglam chu ka hoita kongkhar lo ri thin chu talain aloin kalbur mai ti chu ka ba mutani karil ruin ain kal boxia ansoi ri bur boxia katiril ruwa amakati khop mai na deu hleka chun ka tol sona ngoi reng chuan ka dinga kongkhar lam kain ring nai chuan arin soi le ta dot mai tumana chu omven boxi lowa karil ruin phone camera le dar thalang vela tang hian thla hi a mu thean ti kha ti ka hre chhuwa ka phone chuan ngoi reng video chun kala ta charani engma thla ti vel kha ka mu chuang boxi lowa reife nuwa chuan hospital mi staff pakhat chu lo kala ambula chuan sar herum chunga hian kalnan palin le moni le kongkhar hi aronin soile thina kalo tia ani chuan phok de mai chon min ena nei nang tin min changa akal le mai boxi makati ve khop mai khowardon nai lam panga nia anu de wa chuan ICU wa pakhat chung te ho kha an local khom ta sup maya thom lo ro thin po chu ka chik ru de oreng nangin khami nuwa kha chuan are ta dai maya kha thil kha engwanga thlenge ni tang le kha tlangwal tha kha a thi don haya khan alo chen thei mai ngem le ka ti ta ni chiang takero chuan damtoin hingvel hi chu kata lang lo mai ange kangoi mai don bik lo bai chodi chong thu kanma Thiltawn hi kanta lang velok tiang atak takan yawangin aming hi chu karon phua chop mai anga abak hi chu ani na dik tak ang hian karon soi mai don ani sangni paruk Christmas le kum tharin karania zantin mai hian kan tual la ya mei kan chema kan chung ni ati hi kanma te chung le ke ni ti na ni ti chuan kanin kom hnim tlang thina enge mo hi inti limna han bua saya anwam thin khop mai kima kanma pa hi mani ring tok tak thlasang le huai ti vel hi chu enga ma ngai lo an soi poin bengkhon du ngai lo bania na wangin kazin kual na sa tlaiwarten mun lo sang nia an soi na mun te po kalo paltlang ve to thina kumsam ni don ka na hi kalo huan ve to ni ni sela ka muemo an thome mo tal chu soitur ka hre ve ang chu ati mai thina apaten an ngai thla ka tan po adu ngai lowa dot manga inti thaina ringlo mi te ti to le ka ni ti hi a soi du dan hani thina ni ti chuan zan khat anon leng tur chu ki ma chuan phone ka thei ngil tlat mai ka han la le lukange min lo kal san mai ro karon thlang cheu hatia anin le kanin kar hi kilometer chan ve velania ke ni hi department complex a kanoma kanveng board hi insom thum vel kan ni a munan wamin afal na maya khuwa tang hian sarkar na thok de obek kanoma DA win min thuta phone thei ngila aron le lam chu zan rei pola ni lowa tlangwal nula rim tora len chu hun vel hani chau ome kanvenga lu na tur get thlen ma chuan tlangwal pakhat hi lukhum ma thlok khumin leibi ngar chung hian aron kal chau ngau maya hemzan hian tos lai chit ngai lovin thla chu aeng thrakhop mai chante te den rai dul vel hani aringa hawatumani ome amai ro chu amel mu phot lo chuan a hau mai ngam bik si lowa aron nai chho zela achang chuan a kongkal chu a paile deuh nak thina ka hau chiang khopang kati thlano nawa konglaya ron kal chho chu kongsi lama akal pheya min hela tumani yang tin kongsi lampanga chun ka kal phei veya kanin hnai zela chu pa chuan kalam chu aron hoi chuak du mi lowa minen du lo ma se amel chu ka mu chian theina turani phot chuan nar innor nok po poi ka ti lo hrim a chan chu hemizan hi kan duty hun hani wangania kanin hnai zela kanin tok kai ma chon chu ani ter to mai
ka kalpel ma chuan alukhum matlok noya mel chu ka ba bi khera chupa chu ron dak chhuwa ka thlaiengin a taksa hmanam chu a chhuna ke chu ka hnung lam thlaieng chuan a chhun ve thunga kanin en hnai khop mai ka hmai le a hmai in kar chu khap khat vel ba kani om lo ve kanin pel chi a chu ke po chu ka ding chot maya ka kal thei ta reng reng lo mai ka khup hi ka thlep thei mi lo bani chu karil ruai ro chu a fim vek mai thung ma se ka taksa chu ka ti che thei lo bani chuti hang chuan minute thung vel ka oma a chan chu chupa chuan mela nei mi lo bani chu a hmai chu a mam vek mai ani